Kum 2020 atang khan Mizoramah tam tham deuha dawnfawh chin chu kut hnathawktuten an uar tan a, ngo patlang dung chu dawnfawh thar tam lamah hmahruaitu niin kum 2021 ah phei kha chuan Mizoram eikhawp aia tam an thar chhuak hial a ni. Dawnfawh hi Assam leh Burma lam atanga Mizorama a lo luh ve reng avangin a hralhnaah Mizorama dawnfawh chingtuten harsatna tawk ve thin mah se tha thlah loa dawnfawh ching ngar ngar mi tlemte vawiin thlengin an la awm a ni. Tun tum Zonet lam kalah hian Mizorama dawnfawh chin bul tantu leh dawnfawh ching tura Ngopa khua atanga Serchhip Zawlpuia insawn hial Pu Lalro hnuna hmalak dan kan thlir ho dawn a ni. Serchhip Zawlpui ah khan hei kan awm mek a, ka bulah hian Pu Ar Lalrintluanga a thu a, ani hi District Horticulture Officer DHO Serchhip a ni a, hei kan in nang fuh hlauh mai a, helaiah hianin dawnfawh hmunah kan in nang a ni. Dawnfawh hi Mizoram hmun thenkhatah kum sawm kal ta vel atang khan a bik takin tun kum kumin a ah pawh hmun hrang hrangah hian tih chu a awm a, amaherawhchu Mizoram ina dawnfawh kan han uar thar deuh hi kum nga kum sawm inkar vel lek hi la niin ka hria a, enge le Pu Tluang helaiah hianin chhungkua engzat in nge buaipui engtik atangin nge hemi dawnfawh hi in chin tan tih lai te kha khawngin min hrilh theih chuan. Aw i Serchhip Zawlpuiah chuanin a chin tak tak ah chuan nikum atang khan an ching tan a, chuan a hma Ih kum hnih kum thum pawn an ching tho a mahse chin tak takin an ching lo a, 20 20 vel atang khan an ching a, chin tak tak chuan nikum atangin an ching a, chuan a thar pawh hi thar tak taka chu nikum deuh atang khan a ni. A ni maw? Kuminah hian Zawlpui bikah hian engzatin nge ching ang? Hemi Serchhip bik ih khua bik hianin chhungkaw 16 velin an ching a, Bungtlangah saw chhungkaw 12 velin an ching bawk ang. Ani maw? Enge le ti hian an dinhmun nei hriat nang helaiah a hotu pa ber a ni a, leh kan hriat angin rawn fawh te chu horticulture crop ang a ni mai ta a, thei lam tiang khan an ni ta, i hmuh dan enge a an thar tha em tih te, an thar quality hrim hrim te, tin a hralhna lamah hian enge an? Hei a hma hruaitu hi Pu Hnuna a nia, Pu Hnuna hi thil inzir mi a nia, ih. A awm hnu hian ti teh ang hmain lo ching dawh pah sela a awm hnu hianin thil hi a zir paih a, a chi kui ṭiah dan aṭang khan a rawn zir chhuak a, leiah te kui a tikhan eh uluk deuhin ni hnih khat thil thuin a ti ṭiak vek thei a, khami aṭang khan eh an china pawhin awmzia a nei ta a ni. Lei an tuh chuan a ṭiak rual lo a, thar rual lo a, amaherawhchu a chi an up ṭiah aṭang hi chuanin awmze nei deuhin an thar a. an thar tha a tin ih a production a pawh hi hmun dang ai mah hian a tha mawn le ka tia nikumah phei kha chuan 2024 hian Pu Hnuna hi Mimala Mizoram ah hian thar hnem ber a nia kuminah pawh hian a ni ang a chhan chu nikum khan kg nuai khat leh singli vel a thar a kuminah hi chuan kg nuai hnih vel a thar dawn a chhan chu helai tuna kan awmna hnung vela hi umm. Buh ṭin zanga tharna vel a nia. Hetiang deuh thaw hi hmun hranah siam bawk a ni. Bising ni tih a nei tlat a. Chuvang chuan kuminah hian amah hian midang hi a hrilh a, uluk deuh hian a hrilh a. Ama zai ngaia ti ho kha tunah hianin an thar tha dawn a ni. A hrilh a nih khan a thiam thil a kha up lovin midang a hrilh ve zel. Chu chu pawimawhna lai tak helaia an thar hratna chhan tur pakhat a ni. A ni tak chu. Tiang chuan a ni, engtiang in nge department a bik takin in department horticulture department nen hian in thawh ho dan in inpuih tawn dan ti mai teng a chi lam in pe nge engtin nge nangni lam hian in enkawl zui dan te in nei engtin nge in han tih ho dan kha. Kan pui lutuk lo a, amaherawh chu a chi hi kan pe a, an mamawh khawp chiah hi chu kumin hian kan pe zo lo a chhan chu ih chi an tam tawh avangin Engemaw zat hi chu kan pe a chuan an ching a, ih natna a neih hian min lo enpui teh an tia kan kal a, chuan umm Eng emaw tlumpi te puan chuan tlumpi venna tur damdawi te kan pe a, vawiinah pawh hianin kan kal chhan takah hei kan intawng fuh a, kan kal chhan tak chu eh saw lai sawnin pa pakhat hianin ka dawn fuh a tawih ringawt mai a, a chhan min lo en teh u a ti a, chu chu kan kal chhan a nia. Tikhanin harsatna neih hi chuan min rawn hrilh a nih leh lem loh hi chuan ih kan inpui vak lo, a chi kan pe a chuan a natna venna tur te eng emaw a awm a nih chuan min rawn hrilh chuan kan pe chauh keimahni ah chuan. Ani tak chu i hmuh danin tihian Mizo chu thil intihhmuh chi kan ni a, a han ti khang lang ila. Helaiah tha deuh an thar chuan tute mawni hian an rawn la ti ve zelin a rinawm a. Tin, tunah hian phai atangin tin Burma lam atang ngei te pawn dawnfawh hi a lo lut ve ta tho a ni. Tihian Mizo hian ti zel ta ila, tih chi zel a ni em tih laiah kha enge i hmathlir khawngaih in min hrilh teh. A a tih chi lutuk a, a market erawh hi chu a zim deuh a Mizo hi. Tin, ruah tui hi kan ngah deuh avang hian hmun dang hi kan tluk lo hma deuh a. A chhan chu dawnfawh hi ruah tui sur hma, ruah tlak hma a kan lawh a ih hian tlemin a thlum a. Khing khawchhak Burma te, khing Mandalay velah te khian an chinna hmunah te ka han kal tawh a. Anni chu tui an pek that a, hei ruah tui an nei tam lo a, a thlum bik in angin a hriat ta a ni. A thlum bik chuang lo a dawn fe kha mahse tui kha tawkin an pek vang a nia. Chuan Mizoram bikah chuanin kan ei khawp hi chu kan thar thei mai ang a, chuvang chuanin chin uar tlakah chuan ka ngai tho a. Tin kan chin uar pawh hi ka ring a chhan chu thla thum chhung hian dawnfawh hi thar thei a ni. Nuai nuai bi tak meuh hi tunah hian thla thum chhung hian a lei thei a. Amaherawh chu thlai enkawl uluk ngai a nia, riah chilh a ngai a, a natna eng eng maw zana ei chhe tu hi ven a ven tak meuh meuh ngai chi a nia, ral khat chhaih chi a ni lo tih kha kan sawi tel duh. Hei helaiah pawh hian engemaw zat hei hralh tur an dah chhuak a, ka hriat dan chuan hei hi a tha lutuk lo pawl a man tlawm deuh tur niin Pu Hnuna khan a sawi a, an vawi hnih Batch niin an ti tihna a ni maw an thil chin hin ni pawh hi? Aw, an ni hi an chin hnem vang a nia. Helamah hian bi sing khat an ching a, saw lamah bi sing khat an ching a. Chuvanga ih batch nia kal an ni. A ti fuh phian maithei. A ngaihnawm e Pu Tuanga hei helai kan en intawng hlauh mai a, lo neitu hetiang kut hnathawktu te leh sorkar lam department hi ṭan ho thawh ho hi a ngai ṭhin khawp mai a. Chungah chuan hei tukinah kan innang hlauh mai a, helai han inhmuh takah chuan tawngkam hnih khat tal han sawi ve teh kan te kan han chelh hram a ni, kan lawm e. Umm kei pawh ka lawm e. Pu Hnuna te dawnfawh hmunah khan hei kan la awm zel a, Ka hma kal hi Pu Hnuna a ni a, Pu Hnuna hi Mizorama dawnfawh awmze neia ching chhuak tu hmasa ber pawl a hmasa ber tih ila kan sawi sual awm lo e. Chutiang ang hial chu a ni a, heng laiah hianin amah hi serchhip pa a ni hauh lo a, tiraw Pu Hnun? Aw. Ngopa. Aw. Ngopa khua a ni a, tichuan serchhipah hianin Leilet hmunah tiang hianin dawnfawh a ching ta tlat mai ni. Chu chu enge chhan tih te hi Pu Hnun kan hre chak a ni. Ngopa khua ni si a, engtiangin nge hetia Serchhipah hianin eizawng daih ngei nia hetia dawnfawh hmun hi siam ta daih ngei ni tih lai kha khawngaih min hrilh teh. Nia, a tir chuan Ngopa kan chin tan tirh kha chuan keimah deuh chuan ka chin avang hian a market te pawh a la ziah awm deuh hlek a chuan kan han ching tam a kan han ching ngun a min an han thiam chho a khua in sangkhat khua vel lek kan ni bawk nen khan an hnawng chho ta mai a ni chuan hmun hma duh angin a tha lo a tui te kan tui tlan chu tui thil a ni mai a hmu pah chuan chuvangin he lampang hi kan han han en thli thlai chin a a market ah pawh a hmun laili Mizoram pum huapin hmun laili nia chhim leh hmar han kal pawh dawn pawhin chuvangin A market deuh ber mai kan pan chhan chu a hralhna lamah hian a buaina kan tawk rih lo a, tun thleng chuan chu chu kan pan chhan ber a ni. Helai i neih dan hi khawngin min hrilh teh, mita i lei sak nge tih hian i luah hawh sak nge tih lai a kha? Nia, hei hi kum khat tan buh phur za kan pe a, chuan chumi buh phur za kan pek chuan dawnfawh kan siam bawk a, buh kan ching bawk a. Tichuan kum tin kan ti thin. Ngawi rawh, awmzia chu tunah hianin hemi a rem hunah hian bui ching leh mai dawn tihna a ni maw? Aw, bui ching leh mai ang ti hian maw? Aw, Engtik atangin nge tichuan i thar tak buh a pawh chu? Nikum atang kha nikum hmasa aw hemi lo bikah hi chuan nikum atang kan tan ta. Aw hmun engzat nge ni helai lo pawh hi awm tihna a mi? Nia aw helai chak lampangah te hian kan siam thin ta maw? Chuvang chuan kan siam deuh nual a, chuan a duh ai hmun a zim avangin zuang leng an tih ah hian kan siam a, chu a zim deuh avang hetah hmun zau zawk tiin ka rawn pan thla. An ni maw? Tihian dawnfawh hi tunah bik hian kuminah hian engzat nge i chin le? A bi ang zawng in ni ta se. A bi in bi sing khat tha a ni e. A kung chuan kung sing hnih a nih chu. Kung sing hnih. Aw. A rual in i ti vek nge engtin nge i tih chu chu? Tunah hian i thar rual vek tihna nge? Nia, hei kumin hi tih dan kan thlak a, kum dangah chuan rualin kan ti thin a, kumin hian a hralhna thuah a hmin rual chuan kan buai thin avang hianin a hmasa zawk kha December ni 27 kan ching chhin a, chuan a hnuhnung zawk hi January ni 20 ah kan ti leh ta. Khatia kan tih khanin a lo hmin rual lo a, helam kan hralh zawh chiah khan a hnung zawk hi tunah hian a hmin leh tan mek tih hian chu chu kan tih dan chu a ni. Kan hriat chak leh em em mai chu Ngopa hetianga Mizo in a dawn fawh kan la hmuh ngai loh tih mai la phai atanga an rawn thar ang chi hi Ngopa khan bulin tan niin kan hria a. Ni han ti chho a, Mizo ina hma kan hmuh te chu tereuh te te tlangram lo nei a, ring thara kan thar ang chi kha a ni mai a. Ngopa in han nei a, in han nei ta chiam mai ni. Khalai khan a bul tantu ni i niin ka hria, khalai chungchang kha khawngaihin min hrilh teh, engtin nge bul in tan a, a bik takin nangmah a ti hmasa ni te khan kan hria che a, in tih chhoh lai ka dan kha khawngaihin min hrilh teh. Nia, a bul tan taka hi chu kum 2015 atang khan kan tan a ni, kan hlawhchham ve tho a, chuan kan han ti kan han ti a, kan hlawhtlin taka hi chu 2019 ah ka indah deuh a, chumi kum chuan ih Mizoramah hmasa berin ka inhria, kan hriat loh ten leh record te la awm chuan thu hran ni se, chu chu kan tih tan kum a nia, kan tih tan kum khanin ih Pu Kapsanga te chhung hian an fel khawp a, an lawm em a an ni hian trip khat teh meuh mai hi dawnfawh ei kai chhan sawmna tur a tia ah kan chhiar ang ang khan kc ti pawm lo khan tikhan min lei sak bawrh mai a ni ah in hlawhtlin lawmpuiin ang deuh tiin chutang chuan kan tui chho a kan ti chho ta a ni. Umm a a tirah eng eng thiam loh lai khaw ngei min hrilh teh a chi lak nge a chi sawngbawl tih triah tih lai vel nge lei tha pek a khawi lai kha nge a tirah in tih fuh loh. Nia A tira tih fuh loh hi tam khawp mai. A hmasa berah chuan a chi tih ṭiah kha kan buaina ber a nia. A thlan chu a chhan chu thlasik buh seng zawh a chin a nih ṭhin avang hianin ih thlasikah chuan ih a thlai chi a ṭiak har a. Chu chu a up ṭiah dan kan thiam lo nghal pang phawt a. Ih chuan kan han ti ne ne a, a chi kan hmang tam mai a theih mai a. Chuan kan han enkawl chho a, a lei ṭha pekah han kan buai leh ta chiah a ni. Lei tha pek dan kha engtiang nge mamawh dan? Hei lei let angah te chuan lei fe tawh, buh chin tawhna hmun te lo nia, rampui vah a ni lo a, ha vang khanin lei tha pekah pawh kan buai nghal pang a, tui pek dan thlengin tui lo ngai hnem ve phian sia, Ngopa chuan tui tui thil chauh a ni sia, tui te kawr te pakhat mai kha nia, chungah te chuan buaina kan tawk dan chu deuh tlangpui mai, tui leh lei tha a chi a an deuh vek mai chu engmah thiam loh khan deuh vek mai. Tichuan Mi in han zir chho ta kum thum vel khan in thiam chho ta tih a ni ta. Ngopa khan in thar ta nghek mai a, tawk a lai kha chu a hralhna te pawh khan han buai chak chak 2000 22 hnih thum bawr vel kha chuan in han nei chho ta a. Tichuan nang hi hetah hian i rawn tla thla ta daih mai a, Ngopa lampang kha khawngaih engtin nge tuna an awm zel tih te pawh kha min hrilh teh, i thiante ho te. Nia, tihian pakhat angin kan la awm vek tho a, Ngopa nen pawh hian a ret chungchangah te, a chin dan chungchangah te ka inbe rawn reng tho te hian a ching ho te nen chuan. Chuan anni pawh an ti ve zel, mahse a Ngopa bikah chuan a ti ngai tun hma ka chhuah hma leh ka tih ve lai ka tih ho khan an ti tawh lo tam inli nga chu an ti tawh lo a, chuan chu hna dang nei te nih vangin Lamzawl hian an ti uar nasa ve thung a, chu an kal dan tlangpui chu a ni. Pu Hnuna hi pu kan han ti takna kum 40 pawh la tling lo a hei. Thalai tak tak a la ni a, tlangval han ti dawn a nupui chu nei tawh a, kum 39 awr a ni a hei. Amaherawhchu a thil a achievement hi ngaihtuah ta ila, Mizoramah dawnfawh awmze neia ching chhuaktu a ni a, chumi mai a ni lo a, an Mizorama dawnfawh awmze nei kan chin chhuahna hmun Ngopa atangin Serchhipah ti hian Zawlpuiah a rawn tla thla a, mi khuaah hetiang hian hma rawn la zui a ni. A thil tih danah hi a pui riau mai a, chulaia chu han sawi chhuah kha kan chak ve hrim hrim a ni. Tichuan Pu Hnun in enkawl dan tlangpui min hrilh teh a chi in thlak a te tichuan a chi in han thlak a engtiangin nge enkawl a ngaih dan a chi in tih ṭiah lai pawh kha a sawi theih dan danin khawngin min sawi chak teh le. Saw lamah sawn phei pah zel ila a lian khawp mai heng te chu. Hei hi tuna ka kalna hi tui kawng a ni ta. Chuan tui kawng hi lai takah kan hmang ang loh ber mai a chi hian fit rukin kan let phei tawp ta. Chuan fit rukah khan lai takah tui kawng fit khat kan dah a. Chuan hemi fit khat sirah hian fit hnih a zauin sarang khuhna tur mulching paper khuhna tur hi kan zuah ta a ni. Tah chuan tah hian lei tha hei a kung bul a kung a te hemi hi zawnah hian lei tha kan chawhpawlh ta a ni. Pawl vap te bawng ek te lei tha kan hriat ang ang kha. That kan rin rin ang a ni mai a, chuan kan chawhpawlh a, chu chu sarang khuh hma ni chu chu maw, sarang khuh hma kan chawhpawlh hnuah khan kan chawhpawlh chhuak vek a, chumi hnuah sarang hi mulching hi kan khuh a, chumi zawh helai kan chawhpawlhna zawn kha kan chhinchhiah a, chuan kan ti pawp ta a ni, tah khan a chi hi kan sawngbawl dan chu ni khat leh zan khat tuiah kan chiah a, chuan a chi kha hybrid aw hybrid vek aw hybrid vek tur a nia, ni khat leh zan khat tuiah kan chiah. Hybrid kan tih chu Thlai chi zawrhna te tin a bik takin Horticulture Department tena an pek chhuah company siam sa tih zawngin sawi ila awlsam awm e. Hemi atanga a chi lak chhuah tih kha chu theih lo a, khatianga mithiam tena an siam chhuah sa kha a ni awle chhunzawm awm e. Chumi chu kan hybrid te chu kan han kan han kheh a tuiah kan chiah ni kha leh zangkhat kan chiah hnu kha ih a puan huh vek khanin lei kan kher kawt a ni feet hnih a zau ang vel hian feet khat vel a thukin tah chuan lei kher kuakah khan kan zut hawlh lut a a hmai kan ping a rangvaiin kan ping a leiin kan char vek a a chungah mai kan chhem a kha kha a hnuai kha lum dan kha a awm ta a nih chu a hnuai kha a vawh ber lai a vawh a vawh ber kha degree 14 vel angin kan dah ta chu chu. ah khami a lum khan ni khat leh ni khat leh zan hnih kan dah khan a rawn ui ngho vek mai a ni khami ui ngho kha helaia kan zu siam sa kan chawhpawlh sa kan tih ah khanin in zu ti pawp a aw kan ti pawp ah khanin a var kha hnuai lam hawiin a chi kha phum vek si loin kan zu dah ta a ni chu chu chutia ka han tih deuh kher na chhan chu a chi a tiak har bakah ah a chi kha Rual deuhin a tiak a, hemi pumpuia kha nikhat thil thuah a rawn tiak vek a, a rah rual a, hmin rual bawk ta a nih chu. Mizopa thil tuh a tia chu thlawh va che a, tuh mai chuan helai a tuk tuk leh a to rualin helai kha kar khat hnu a rawn tiak ta a, kha khan a hmin a ti rual lo a, a hralh dan thleng khan a buai ta a nih chu. Chuvanga aw kha khanin ih kan up tiah chhan chu a ni ta a nih chu. A nih chu lai up ṭiah chu engtin nge hriat min hrilh leh teh. Nia, tun hmain cooker hian kan ti ṭhin a, pressure cooker hian. Chu chu pressure cooker hi kan ti a ni sa kan pho mai ṭhin a, zanah a lumna kha vawng tawh lo ṭhin sia zan khuavatah khan. Chutia kan ngaihtuah kan ngaihtuah kha thing tum lian lai la, kher tai la, thing tum lian chu zan khuan a mut thei a, chu chu a vawh a lumna kha a lum dang theng tih ngaihtuahna in ka han risk a, a tha ber ta tunah hrih chuan kei ai tha hria an awm pawh ni maithei a, tunah hrih chuan kan tih dan hi la tha berin ka hria, midang pawhin min la rawn deuh ber. A va ngaihnawm em aw chulai a hmuh chhuah lai tura chu i ngaihtuahna zanah mut hmun eng chen ngei ngaihtuah ang tih te pawh awm aw. Nakinah nakinah kan la en ang khi lai khian ka kherna pawh a awm vek ta. Aw aw. A ni te chu a ngaihnawm hle mai. Thil ti tur hian hlawhtling tur te pawh a nia tin thil tha hre tur hian ngaihtuahna hman laia hi mi tam tak hian kha tunah chuan i sawi a, tuimawni khan lo hria se a tih dan kha hre ta mai a ni. Mahse khami sawi chhuak tura experiment te en chhin te ngaihtuahna hmana ngaih nasat tur zia kha ngaihtuah ta ila kan hrethiam awm e. Tichuan hei Engtiat nge ni thei hlawm le? Heng te pawh hi lian khawp mai a, kg zat vel nge ni ang? Aha, kg riat tih vel bawr a nia nga. Kan chin hi Maduri hi a nia, Maduri hi lian lutuk thei lo a, mahse a rah a tam a. Chi eng zat nge i awm? Kan chin tawh chinah chuan, ka chin tawh chinah chuan Madhubala, Maduri, Manvi tih te, 855 kan tih te ho hi awm deuh kan chin deuh tlangpui chu ni mai a. 855 chu foreign law law ta, deuh dang chu India vek a nia. Mizoramah nana hi chuan India variety chu tha ka la ti zawk a. Chuan Africano pawh a awm a, Africano hi India ah chuan a tha viau nan mahse a mu lian leh a, a lei ho hianin A mu lian em mai zai phelh ah min an duh lo deuh an tih avang hianin a mu lian chu kan ti ta vak lo a, tun hma kha chuan dawnfawh ching an la tam loh lai kha chuan duhthlang thei dinhmun an ding lo a, an la vek a, tunah chuan dawnfawh tam tawh an duhthlang thei tawh a, vangin kan ching ta lo hleuh ta a ni. Tuna mi hi Madhuri variety. Madhuri aw. Madhuri chuan tha tlangpui nih chu. Tichuan a lian ber hi engtiat vel nge awm thei ang? Ni kum khan a lian ber hi keimahni thar bikah chuan kg 18 leh gram 7 awm a. Chuan keimah ai thar lian Pu Thanga kan tih mai kan thian Cherhlunah sawn a awm a. Chu chuan 23 Mizoram record chu chu la ni. Kumin hian tumah kan la break theih hmel lo a nih hi. Hei kan member tho a ni a ni pawh. A va pui awm hem hem ve. Tichuan ani a nawlpui hian hetia a puitlingin tih hianin kg engzat nge ni tlangpui ang? Kg li kg nga. Chaw rual hian a te ber leh a lian ber te hian chawk rual tai la kan kumin kan ta hi hi kg nga kg ruk ang vela chaw rual thei ang. A lian pangngai khawp mai. Chuan a a leitute hian Aizawl mi hian a lian lian an duh a, Aizawl lo hian a te te an duh a. Enge chan chu chu. Aizawl ah chuan phel tur an hisap thin aniang. Helai thingtlang ah chuan phel ai mah khan mahni chhungkaw ei tur khan duh thin avangin a lian lei thei lo. Aw ka hre thiam e. Chung vel vang chu nih ka ring. Aizawl ah hian lian chhuk thla ve thung a. Ani maw. An duh dan hian ang lo khawp a. Tunah hian kg engzat in nge in pek? Tunah hian 40 in kan pet a, kumin hi kan tih dan tlem in kan ti dang deuh hret a, Neida hian min lei sak kan ti dawn nge hralhna tur min buaipui sak kan ti ang chu Neida. Chu chuan Anni hian 40 in an la a, li hnin an hralh leh ta a ni. Chu chu tun thleng kan la kalpui a. A laiah middle man kan tih kha inrawlh in phal hrih lo. Aw, la phal hrih lo a. Direct in ni dain an rawn la char char tihna. Aw, la a chuan i April thla chhung hi 40 pahnih 40 in ti phawt ila tih kha kan ni ta, li hnih in ti phawt ila kan tih kha nia. April thla zawh chuan a man chu a man ai a man chu hniam zawk mai thei zawk a. Aw, ruahtui tlak hianin dawnfawi hral kal lo a. Ruahtui rawn thlak deuh hlek hian chumi vang thu ah chuan chuan April thla zawh hian Mizoram bik ah chuan kan thar vang lai a ni thin a, chu chuan dawnfawh ti hnawng ve deuh hlek hlek a. I chanchin ah hian thil hriat chak deuh ka nei mai khi ka siam tha lawk ang e. Nichina ka sawi ang khanin kum a kum ang zawng phei chuan chu thalai KTP khatiang thalaia la tel rual kha i ni a. Engtiangin nge hetianga kut hnathawh lamah hian tan i lak viau theih? Kum naupang tain hei tunah kum 40 pawh tling loin i pualin hetiang hian hmun i nei thei nia. Chu pawh helai nangmahni khua pawh ni lo a Serchhip hmunah helai hian in ti nia. Serchhip ah inchhung leh khat vua leh vangin nei ve hrim hrim nge i thil tih dan lai hi khawngaihin min hrilh teh. Nia, lai kar chu ka pa sawi tel loh thel a ni hi. Ka pa hi mite aia chungnun duma tha zawnga bik nih tumna hi a nei lian em em a. Ngopa kan awm lai pawhin Buh thar tam ber nih tum ngar ngar mihring chuan mi thil ti thil tih chhuah loh ti chhuak tu nih hi a tum ber a nia. Chumi zia chu ka kai ve pakhat bawk a, chuan tun thleng hei ka pa hi hetah hian hemi khan hna kan thawh lai hian nikum khan min boral san a, zu hna thawh laiin lungphu chawlin boral thut a, chu chu ama ina min fuihna leh ama ina mi mi bik nih a tumna kha ka la vawng deuh ber mai. Kum engzat i niin nge ram i tan? Ti thuai mai teh. Kum engzat ka ni ang aw, kum 15 vel ka ning ram ka tang. Fapa mal ka nia kei hi. Unau hmeichhia pathum ka nei a, keimah chuan mipa ka nia. Kan rethei avang hian ti hian ah kan ram kan tang hma sikul pawh pawl riat kan pass lo a ni. Mahse zirna hi education ringawt a ni lo tih kan ka pa hi min hmuh chian tir a maw. Chu a ngaihnawm hle mai. Hei fan tur kan la nei nual a, a thil tih dan hrang hrang te pawh kan la en ang a, kan hriat tak ang khan hei Pu Hnuna hi kum naupang te a la ni a, chuti chung chuan tiang hian ngaw rawh ka zawhna pakhat kha min chhang lo, Serchhip ah hian chhungkhat leina hnai vai emaw vua leh vangin nei hrim hrim nge ngopa atanga hetia tla thla tawp tur hian engtin nge huaisen na i neih tih laia kha. Nia, chhungkhat chu nei lo tila kan awm hnuah kan nei tih kan hria a, chauhan a, ka pa ni fa te an lo awm tih helai kan awm hnuah kan hre chauh a, a hmain kan hre lo a, chhungkhat vua vang chu kan nei lem lo e. A huaisen thlak viau a ni, engpawh nei sela a huan te hi Dawt vawh hmun te kan fang zel ang a, he lampang kha in hralh zo tawh a, engtin nge kal dan kha khalai kha khawngaih min hrilh teh. He lampang hi khur sang Aw a khur in sawi ta la, a bi sawi ta la, bi bi sang thum zariat vel bawr saw kan ti ral kha a ni ta, kan chin hmasak kha. Chuan hemi vaimim chinna chin lampang zawng hi chanve ai tam mah hi khur khur sanga bi sanga vel hi a la awm a tunah hian hei hi tun thawh tan tun kar in a tawp lamah hian kan lo leh tho ang pawh hi maw. Hriat kan chak leh em em chu Mizoramah thlai hrang hrang te kan han thar a. thei te pawh a ni a, kan buaina then chu a market a ni ta a ni. A market kan buaina thin thenkhat hi chu ah keimahni leh keimahni kan tih tih chhiat ai mahin phai lam atangin a chang chuan Burma lam atang te pawn a nia, a man tlawmin a rawn lut tlat mai a ni. Khawvel market a bik takin hetiang ah hi chuanin indan tak tak hi har khawp mai a, a ti tlawm tlawm hian survive hi ni deuh zel mai a, chulaiah chuanin Mizo thar hi phai atanga rawn lut ai hian a tih tlawm theih lo mi tih lai hi kan zawhna a ni. Helai hi engtin nge nangmah ni in ngaihdan? In vai ang hian ti tlawm dawn ta ula in hlawk lo viau em tih lai te kha? Hlawk tho e ti mai ang, thawhhlawh kan hmu ang a. Mahse lai kar nia sawi tur dik tak a nia. Keimahni ngaihdan chuan society ang chuan keimahni mal ngaihdan tak pawh a nia. Kan tih tlawm ngawt hian khar chhawng leh sumdawng hian an ti tlawm ve chuang si lo a, hei hi kan buaina ber chu a ni. Ih a sorkar emaw department emaw mithiam deuh zawk hian ruahmanna siamin chutiang an pek chuan chutiang a hralh tur tih ang zawngin emaw thuchhuah siam thei te awm se chuan control tu awm se chuan tuna kan pekna pawh hi ah ai pawn kan la hniam thei ang. Chuvangin keini kan tih tlawm ngawt khan hetah sumdawngin a tih tlawm chuan loh chuan ani kha hlawk khar chhawng khan aw tih tlawm si loh chuan mipui hnenah thleng tlawm chuang lo nih chu kha kha dawn fawh chingtu chu kan vei ber zawk a ni. Chuvangin A chiang a chiang e. Ti mai lah a awmzia chu anni hi nangni hi chuan Burma emaw phai lam atanga rawn lut aia tlawm pawh hian in pe thei. Teh reng mai. Amaherawh chu bazar a thutpuitu nu ho emaw tu pawh lo ni se a middle man ten an tih to miau avang khan a hralhna tlawm thei lo Mizo thar kha a ni deuh ber a ni maw? Aw chuan mipui hnena thleng tlawm te chu kan duh lutuk keini pawh inchingtu te chuan chuan mi nazawng an ei theih chuan dawnfawh pawh tam deuh pawh thar ila mi nazawng an ei theih chuan rethei te ten kan ei theih chuan a riral hnem dawn tina a nih chu ti mai ang i kan zuar kan hralh hnem dawn tina a ni mai a a to chuan rethei kan lei thei lo a a tlawm chuan kan lei thei dawn mahse chu chu ti tlawm tur ngawt chuan sumdawngin a khar chhawng te an tih tlawm chuan loh chuan awmzia awm chuang ta lo. Aw a van tha em chu lai te chu kan vei ruk em em thin a ni a mi tam takin Mizo thar ngei ei kan chak a hei an ni chu a thar hei kan hmu a ti hian an lo ang a naktuk naktik lawkah Aizawl emaw chhim lampang emaw hmar lampang kha a thleng mai dawn a ni. Burma ram atangin emaw phai lam atang chuan engtik a lo chho nge pawh kan hre lo a, engtik a la an lawh nge pawh kan hre bawk hek lo a ni. Khawvela thil hrisel an tih reng reng chu a thar zel kha a nia thlai emaw thei emaw. Chuvang chuan Mizo thar ngei chu hei helaiah Zawlpuiah Pu Hnuna ten ti hian an thar a, an lo nga thar deuhin Mizo thar hi kan ei thei a ni. Chu chumi a nih mek lai chuan Burma thar te, phai rama thar te kha kan duh zawk lo theih loh na kha a awm ta thin a, chu laia chu Pu Hnuna thil sawi atang khan a chiang viau a ni. Tichuan le, tihian nikum lamah i ching tawh a, kuminah i ching leh ta, nakum lamah tih zel i tum em? Enge i hmathlir, dawnfawh hmathlir hi min hrilh teh a, Mizoram ang zawng te pawn ti ta ila, dawnfawh engtin nge in association kha engtin nge in tih kha? Watermelon Grower Association kan ti ta. Mizoram. Mizoram pum hmuh tin. Takhan chairman i nia tiraw? Aw, chuan khawtinah hian society angin an ding theuh bawk a, khawtinah hian. Chuan i nia i sawi ang deuh chuan. In hmathlir chu min hrilh teh. Aw, hmathlir a hi nia keimahni mimal kan chhungkua bikah chuan siam zel chu kan tum a, mahse tun hi kan siam zau lutuk a, Hetianga siam zau lo hian i vawi hnih siamin ti mai ang. Hetah hma deuh a siam leh helai tlai tun ai tlai deuh hret a thar khanin i kan tum dan deuh chu nia. Chuan nakumah pawh a hlawk ve thawk khat a ti mai ang chu. I kun hnathawk rau rau a a hlawk ve thawk khat a. I nakumah pawh midang an ching dawn an uar ang. I chumia buai lo tur chuan society hian theihtawp chuan tunah hian sorkar hotute pawh a bia a. A uaina siam dan emaw a juice a siam dan emaw tunah hian. kan hotuten an buaipui mek a. Hemi a theih theih phei chuan ih Mizoram tanga thawn chhuak tur khawp kan neih theih hi ka ring a. Chu chu Mizoram a ngei a, Zawlpui phai tha a. Chuan khaw tinah hian phai kan nei tha vek a ni tawnfawh chinna tur hi. Chuan a ni that bikna em chu rampui vah ngai lo, ramngaw humhalh theihna kawng tak a nia hei hi. Chuvangin department lam sorkar pawhin an ngaihven ka ring khawp a lai kar hi maw. A ni maw e, chungte chu a finthlak khawp mai. Kan fang zel anga a thil tih dan lai te pawh hi chiang zawk a hriat te chak awm a. Ni chu sa tha khawp mai a, tui hin hmu tha em Zawlpuiah hian. Nia, dawnfawh chin nan bik ah hian sawi ila kan hmu tha ni mai ang chu pump khawl hi khawlaiah khuan pathum bat kamah khuan kan dah a, pali kan dah a, tui pek hunah chuan a paliin ri ri vut vut mai a, hei kan hnungah hian pipe hi a awm a, hei hian hemi khat hian a haw chho a khitah kan chhung a kan sem rual thin a, tui chu kan ngah pump kang rual a ni lo e. Kan hriat chak leh chu hei hi kg engzah nge ning le tunah? Kg sawm vel a niang kha kha chu aw. Kg sawm. A hnuai kan en anga hei a tui dawn tih hi hriat reng mai. Eng nge natna an kai theih ber ti hian Nia. In buaina ber. Kan chin tan tir atang khan hemi a hnah ro fungicide an ti mai a, hei hi kan kan buaina pakhat a nia. Chuan hemi leh leaf miner kan ti mai a, a hnah changah hian eitu a chhungah hian a awm a, chu chu kal riak riak hi a awm a, chu chu a awm bawk a leaf miner. Chumi chu nia chu fungicide leh leaf miner chu ni ta. Chuan a rah tawh hnu a hmin dawn hnaih a, aw hnah ei chhe ve ve. A hnah hi chhiat chuan a chaw lakna kha ni sia. Chuvangin a chaw lakna kha a chhiat chuan a kung hi tha lo mai ta. A rah tha lo mai. Aw a rah tha lo a. Chuan ih a rah tawh hnu a kan buaina chu hetah hianin ih hei tlumpi hlo kan dah ta a ni. Hei a dip te te hi. Hei hi kan dah loh chuan tlumpi in hei hi kher thin a ni. Chuan he kan tlumpi hlo dah hi organic a nia, fertilizer lam a ni lo a, hlauhawm lo a, organic vek. Mihring dang hlauhawm lo aw, organic vek a nia. Chu chu kan natna leh kan problem ber chu ni mai. A nih tak chu. A nih a chin tir atangin ka tianga han Eng hi nge hau tak ber sam a ngai nge thlawh a ngai nge tih laiah kha eh a hma khanin lei thain han phul khan chumi chungah chuanin khatiang eh nge kan tih kha tuipuan ho kha aw in han phah vek ta eh hnah kha chu a hnawk sakin a awm vak lo tihna nge englai hi nge enkawl ngai ber in chin atang hian. Nia hei kan phah chhan hi hnim to lohna tur te chuan lei tha kan pek bawk ek lei tha hrim hrim thil dang dang kan pek Ni na lak lohna nana pek kan ni ta. Hei a mulching-a hi lehlam a dum a, hei lehlam a var a. A var lam hi chung lam hawi hian temperature hi thlasik vatah pawh a hnuai han dap ila a lum ther ther mai a ni. Chu chu hemi kan hman nachhan pakhat a ni ta. A fawm kem hnem em em hei hian maw. Tunah pawh hian hei an dap ila lampang ai chuan lum hrim hrim a pawn ai chuan zanah pawh chu ti tho tho. Chu chu kan duhna pakhat a nia. Chuan amah hi kan khuh hian hlo thlawh ngai lo a, Chuan zau tak pawh a siam theih tihna a nih chu. Chuan hemi kan chinna hi lei leh siamna hnu buh kuang chauh awmna kha a ni ta a ni. Buh kuang chauh kha chu sam pawh ngai lo te meng chu lei lehna khan a hneh vek ta sam lo khan lei kan let tawp tractor khan ti khan mi kan let kha tiang kan ti kan sarang kan khuh a thawh tur chu awm lo. Hemi tui kawnga hi hlo tur kan kap ve chu chu mai. Chuan zau tak tak a siam theih tihna chu. Aw chuvangin he kan nupa tuak lek pawn hei chin kan ti theih chhan chu hei ta. A nih tuikawnga tuin kal tir khan a hran pa hetia va theh kha ngai hran chuang lo. Aw hei hi A hnawn khan a tawk mai. Aw hei hi kan let phut vek a. Kan leh phut khanin ih tui kan tih luh tir chiah khan a leh phut na chu amah leh amah khan an fawp zo vek nghal vek a nia. Chu chu kan leh phut na chhan a nih chu. Kuma ka rawn siam ve tawh mai dawn hei zawnna thlak mai le tiraw a ngaihnawm hle mai hei. Pu Hnuna hi a sawi tak ang khanin naupang te ram atanga tiang chuanin dawnfawh bik a phei chu a bei ngar ngar a, Mizorama a chingtu hmasa ber pawl leh a tih dan hre hmasa ber pawl a ni a, tiang hianin a la ti ta zel a, engpawh ni sela a hlawk chu ni phawt mai a, tiang hianin a hmunah kan han kal a, thil tih dan tlangpui te kan han ngaithla a nia, chiang zawk ka ti duh la, hre chiang duh kan awm chuanin amah hi la zawhfiah theih zel a ni tih te kha hre zui ta ila a tha ang e, heng te pawh hi lian khawp mai a, kg sawm bawr vel an nia nga a sawi tawh ang khanin kg nga atanga kg sarih bawr vel kha chu chawh rualin a ni hrim hrim tihna a ni maw e lian khawp mai heng te phei hi chu. Hei a hmin leh hmin lo te in tinge kan en dawn keini hian lo ve ngawt dawn ta ila a lian lian hi kan thlang ringawt mai thei a. Nia a hmin hi Mizo chuan a khang kan ti mai a hei tlang lo nei chuan hre vek nga khang te thlan thla te an ti a hei hi hemi a ro hian a hmin kan ti mai thin a chu A hmin ngei ngei bawk a. Chu. Helam atang hian en dan a awm em? Awm lem lo hei chu, hei chu lei nghah chhan a nia, a var deuh ngei ngei a. Chuan a hmin chu han pen ila tang at mai a ni. E. Tute mai. Khuang kaih marang deuh hlakin maw? Tute mai khuang vel a ni aw. Hei min phelsak dawn a nih hi. Chuan dawnfawh hi kan sawi belh lawk nga a ruah sur hnaih a lawh te chuan tui pek zawh hlim a lawh te hi thlum lo a ni. Chuan Tui an hip ve miau avang khan. Aw, chuan lawh dawn chuan kar khat vel atang tui lo pe lo ila, lo ila thlum em em mai a. Chu chu ih kan hriat ve em mai tan. A nih chu. Kan phel sin ang aw. Aw. Hei le. Eeh kan ei chak leh viau hlawm awm e. A thar khawp mai hei. A hnuna la invuah lai ngat a ni kan ei dawn ni. Kan ei chhin ang. A thlum kher mai hei chu. TV tlang khan a thlum leh thlum lo in hre awm si lo a, ka sawi kha lo awih phawt mai teh u. Thlum tak a ni. Hemi sen leh sen lo hian a hri lem a chhung sen leh sen lo hian. A hril lem lo a. Hril lem lo. Umm. A sen tha kha a thlum bik chuang lo. A sen tha deuh vek a hmin tha hi chu maw. Chuan inchina ka sawi variety dunfawh variety kha 855 kan tih kha mi a var a hi. A chhah bik a. Chuan ram hla tak tak a kal theih ta a ni. Burma atanga rawn kal ho hi 855 vek a nia. Madhuri te kan tih ho chu. A chhung kha a vawng tha rei a kawr a chhah vang khan. Aw teh reng mai. Chuan hei chu Madhuri India variety chu hei hi a pan a. Thui deuh deuh motor a phurh harsa a tawih duh. A tawih duh. A a lo ni leh zel chu hei a tui dawn khawp mai. A thlum lo ti ve phawt mai teh u. Hei hi a up ṭiah dan chu a ni ta, hei hi a hma chuan ti hian plane vek ta lei ka hleih khuar ni lo a. Hei kan han kher kua khu a thuk zawng khu feet khat leh chan ve vel a nia, a zau zawng hi feet hnih vel a ni ta. Chu chu hemi chung nena chhah zawnga hi a sawi theih loh a, a lo a lei a hi a lei tak a nih chuan ah a pan dan kha a inang thei lo. Awmzia chu tihsual loh dan tur ber chu hei hi tahan mei kan chhem vak ang a, mei kan chhem vak sa kha a sat lai berin kan kher zel ang tih hian hei hi. Kan va dep anga a lum tawk e a kan tih velah khan kan duh tawk dawn tihna a nih chu. Chu chuan a fuh ber ang a. Chuan ka a chi ka sawi kan chiah puam kan chiah puam sa ni khat leh zakhat kan chiah puam sa kha a puan nen a puan nena kan chiah puam sa kha a huh chungin tah kan dah ang a. Tihian hei hian kan chhin ta a hma hi. Chuan a hnuai hi lei nen a sir hi lei nen kan char phui vek a. A chungah mai kan chhem ta a nih chu. Chu chu ni khat leh zan hnih kan dah a, ih kan hawng a, kan la chhuak a, a vai khan lo inhno vek mai a nih chu.